Sawi sawi mah se la, ka ngawi dawn chuang lo. A pa chuan in zu in leh tawh a ni maw? Hui ha, hahthlak thin teh e. A mak thin teh e, ka papa, i lo in leh tawh a ni maw? I mak zo zai em mai, in tawh suh va inzat nge maw ka tih dawn che ni? I fapa pawn hreawm a ti lutuk tih te pawh hi i hre ve reng a ni lo mi? Nang hmeichhia lo ngawi rawh, ka in ang chu, ah nge ka in love teh lul ang ni, ka thu thu kan zuar a, mi pawn an lei a, eng atan nge kan zawrh, in turin alawm le kan zawrh a ni lawm ni, zuar lo ila chuan e, chawi nghei tawh ang chu, lo ngawi mai mai rawh hmeichhia. Hawiha an tan leh dawn e, ninawm zing chhun sana inhau ngaihthlak reng mai hi zawng aw mi nu leh pa te hi ka van awt ve tehlul em. A kheih kheih ka papa, hmana zu kan zawrh hma a chawhmeh ka zawrh lai thin khan chaw ka nghei em, chaw kan nghei em, kan nghei ngai miah lovang. Kan hmei hi vei khat pawh hi ka la hre lo hrim hrim. Zu kawr zawrh tak hnuah hian kan khawsak theih phah em? A teuh lo mai. Rilru hah reng rengin ni hi kan awm ni. Ka lung te thleng hianin a tha lo zo vek tawh a nih hi. Zing tin mai thawh phat atang leh zan thleng mai hianin inhauh lo lai kan nei lo. Kan muthilh lai kan inhauh loh lai chu ni hi zahthlak lutuk. Hmeithei tum ve tawh rawh. Aw, ka zu in hi ngei thei lo a, i ning a nih te chuanin chhuak la ni mai lawm, chho rawh, chho rawh, chho rawh, eng nge dang che, ka dang reng reng hlei nem che. Duh tawk ru, ka a thei tak ngial dawn, hne awm leh lutuk mai. A nu, a pa khawngaih takin zu hi zuar tawh suh u, a hreawm ka ti lutuk, in fapa neih chhun hi min khawngaih lo ve mi, min ngaihtuah ve miah lo ve mi. Aw Bawihte, ka van khawngaih teh lul che em. No awm te te, i fapa zawk khan ka zile ti min ti ve lo. Vuak i duh em? I duh em? Ai duh lo ve, apa, ka duh lo. Nang nena intih buai te ka duh lo. Kan chhungkua intih buai hi ka duh lo. Chhungkaw hlim tak ni hi ka duhthusam ber a ni, apa. Ka papa ni e, kan fapa neih chhun Mama tan pawh hianin e a hreawm dawn em asin, khawngaih takin in tawh lo la, zu hi zuar tawh lo bawk ang u, hawh u, bul i tan tha leh teh ang u hmiang, ka papa. Chu, engkimah hian min mawhpuh i tihna eng lo, tawngthei nu, engkimah hian min mawhpuh a maw, keimah chu hi maw sual ni bik a. Nupui tha leh fel tak chu ni la chuan e, hetiang hi kan ni hauh lo vang. I zirna hi ka hre bik lo, i zir loh vang vek a nih hi, i hria em? A mak thin, tikhanin chhia zawng zawng hi min mawhpuh a, i thenrual tha te hnenah ni se, mi fakna tawngkam khat pawh nei ngai reng reng lo i nih kha, a chhia zawng zawng hi min mawhpuh a, tunhma zawng zawng pawh khanin e, keimah nih kha eizawngtu ber chu. Naupa chung te nih kha chawhmeh te ka zawrh thin, nang in lamah i lo awm a, ka ti lo deng thul, chuti chung chuan a chhia zawng zawng min mawh puh tu chu nangmah zawk kha lawm i nih le. Min chhang ngam elaw, i duh tak tak a ni maw? Duh tawk teh, ka papa, i fapa pawh awm ve reng hi, a tha bar lutuk ang asin, I mak thin em mai, insum ve hram hram teh. Kan fapa awm lai em em hi chuanin e, inhauh hi i sim dun tawh teh ang hmiang. Ni e, engkimah ka thiam lo ni e. Khaw khawi chan tawk a nih kha, ka hnial e, ka chhang e te mi ti ve ngam vel a, zak thei lo lutuk mai, mipa ka nih hi. Apa, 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 duh tawk rawh apa. Apa, apa, duh tawk rawh, duh tawk rawh, a nu kha khawih tawh suh a, khawngaih takin apa. A tha e, ka chhuak ang, ka chhuak em em ang, ka chhuak khawp ang, i hria maw? Ka papa, ka chhuak chiang khawp ang. Aw, tho la, chhuak nghal vang vang rawh. Ka fanu duat kim kim, ngatinge pawn a i thut reng a? A nu kapa hi lo leng khat lutuk a, tunlai chu a reh em a, ngati nge maw ni le, a lo leng duh tawh lo niang a, nge Kan in hi nuam a ti lo zawk nge aw, hmun dangah leng zawk emaw ni le? Thian kawm tur kha nei vak bik bawk si lo va, ka khawngaih deuh hlek a. A ni maw? A nuam sam lo emaw? Eng emaw tih tur pawimawh te pawh a nei thin te pawh a ni maithei asin. A nu, i tah hian pawnah hian ka awm rih lawk dawn aw, i phal em? Awle awle, mahse hmun dangah kal lo la aw. Awle a nu. A nih, Kim Kim tikhan lo awm la, inchhungah tih tur a tam bawk sia ka luhsan dawn che nia aw. Awle a nu. Kapa chu a dam lo nge mawni aw? Ngati nge mawni le? Tun thleng thlengin a lo la len loh le? Kar khat lai ni tawh si a, nge harsatna tawk a mi aw? Ka khawngaih e. A, a saw kapa lo kal e, mahse a va hlim loh hmel em em. Kapa, i tha maw? Ka pa lo ding teh, ngati nge kil leh daih tum a? Ka pa lo ding lawk teh. Ka pa, min hua mi, min kawm duh tawh lo mi a? Kawm duh lo vang pawh ni lo. A nih chuan ngati nge min hmu a, kil leh daih tum a? Ngati maw? Ka pa inkawm ang, haw thu dun mai mai ang hmiang. Aw, haw leh vat ka duh zawk. Ngati maw min ngaih a mi? Ai, ngaih lo ve. A nih chuan haw thu dun lawk ang. Awle. Ka pa, i lo leng khat lutuk a, i tha maw, i dam lo em mi? Aw, ka tha lawm, dam e. Kan inkha nih nuam i ti lo em mi a? Nuam ti e, mahse ka leng chhuak hman lo va. Ka pa, in inah lo len i phal em? A nu ka dil anga ka lo leng ang aw. Ai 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 ai, kan inah chuan a len chi lo. Ngati maw ka pa, in inah lo len i phal lo em mi? Phal loh vang pawh ni lo, kan in chu a a buaithlak a sawi mah ila i hrethiam chuang lo vang. Ngati maw ka pa, sawi la, i ka hrethiam vek dawn alawm, thian kan nih kha. I hriat angin Zuzuar fapa mai ka nih hi, kan inah chuan buaina hlir a ni. Bakah nang ang hmeichhe fel lutuk, naupang fel lutuk lo lenna atan chuan ka duh lo bur. Ka pa, chutin ka fel bik hleinem. Kim Kim leh ka pa chu an lo inkawm leh tawh. Ka fiam chak tlat ka rawh ka lang. Awle awle kei pawh. Awi tunlai kan veng zu tam zia hi ka ning tawp. Zu zuar chhungkua hi mang vek se ka ti nia. A dik chiah kan veng zu zuar ho hi chu ka ning tak zet a ni. A ka pa heta i awm ni maw? I leng ve em mi? I nu leh pa ten buai awm awm nen. A dik chiah, i nu zu rawn lei tur te pek pui te ngai lo vem mi? In ti mah mah lo maw? Ka pa hian zu a zuar lo tih te chu in hre ve reng lo em ni? A nu leh pa ten zuar pawh ni se, an in a zuar ve hleinem, khatia elsen deuh tawng kher kha ngai em mi? Kan elsen a ni hleinem, a nu leh pa ten buai awm bawk sia kan tih vang chauh alawm. A dik chiah, hmel chhe ropui si, lo tawng ve lo mai teh. Hmel tha tak nei aiin thinlung tha tak neih ka thlang zawk e. A ve lutuk chuangin a. Kal teng, mi pangngai lo bula awm hi zawng ka tei thei thak lo. Ka pa i rilru ti hram suh aw, i tan kei hi ka awm reng a nia, i hmeltha lo mah ila i thian nih reng ka duh aw ka pa. I tha lutuk alawm Kim Kim, i rilru a that ang bawkin i hmel pawh a tha. Ngo nih hi hmelthatna a ni lo va, hang hi hmelthatna pawh a ni lo. I hmai fang a dik a, i hmel a tha hi a ni tawp mai. An ni thusawi kha engah mah ngai Duh suang che zawkin a, kei chu min ngaihtuah suang che. I tha tak tak maw ka pa? Aw Kim Kim ka tha alawm. Awle a tha e ka pa, i that chuan ka tha a ni mai. Tumah hi musit ve lovang aw keini pahnih chuan, chuan thian that tak ni zel ang aw. Awle Kim Kim teh reng mai.